Sual hian a duh em em chu i hun kha nia. A chhan chu chu i hun chu i pek tawh vaih chuan a tan chuan hmun chan theihna tur a ni. Bible chuan Diabol-a hmun kian hek su tia engtin nge hmun kan kian kan tih chuan kan hun hian a ni. He khawvel lamah hian kan buai loh chuan leh keimahni Pathian lampang kan buai loh chuan Setana tan hmun kan kian tihna a nia. Chu hmun kan kian tawh chuan keimahni an khawharna hian min rawn man zung zung a, chu chu Setana hian hmanrua a rawn hmang a. Thiante nena inkawm hlim lunglena te, khawvel lama tlana lunglena te hian min rawn man zung zung thin a ni. Chumi avang tak chuan nang leh kei chu kan buai a ngai a, nang leh kei hian Pathian kan hnaih a ngai a ni tih hi hriat ila ka duh khawp mai a. A nih loh chuan keimahni ah hian mahni inkhawngaihna te, lunglenna tha lo te, keimahni hian sual thlemna tinreng te hi a rawn chak leh zual thin a. Chumi avang tak chuan nang leh kei chu buai tura siam kan nei a. Chumi buaina ah chuan Pathian lampang thila buai hi buaina tha ber a ni tih kha kan sawi duh a. Khawngaih takin Pathian lampang hnaih engvang pawn lo thulh lo la ka duh a, thil i tisual fo mai thei, ka thuruk pakhat ka hrilh ang che, chu chu kei pawh thil tisual ve fo, chak lo ve fo thin ka ni. Marawh chu ka hriat chhuah leh ka tih fo thin chu Pathian hnaih ka thulh duh ngai lo. Endik lai maiin Pathian hnaih ka thulh duh ngai lo. Chu chuan min la chhuak a, chu chuan min siam thar a, chu chuan min ti chak leh thin. Mi ka bung sarih chang sarih ah pawh kha kei erawh chuan Lalpa lam ka en anga tih kha Mahni lam in en hi chuan dik tak a si chuan chauh te, tluk te, han han eng nge ni, beidawn te awl khawp mai. Mahse Lalpa lam en rawh chuan Lalpa chuan min siam thar a, min tih chak a lo la duh reng tih hi engtik lai pawn hria ila ka duh a, aw ka hmelma mi diriam mai suh. Ka tluk hun pawhin ka tho leh ang, thim a ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang a ti ang khan nang leh kei hi pawh hi Lalpa chuan a tan a eng ni turin Hallelujah min buatsaih leh dawn a ni. Pawimawh ka tih deuh chu nang leh kei hi ka khawhar thin kan ni a, Lalpa tel lo chuan he kan nun hi a kim lo a ni. Dik tak sawi chuan mahni nuam tih lamah pawh hian han tlan viau mah ila, mahni duhzawng te pawhin phone lamah te, game lamah te pawh aniang ah keimahni nuam tih zawng hian han tlan viau mah ila, he chhungril ah hian kim lo hi awm tlat thin a ni. Chumi hnawh khat thei tu chu thil dang a ni lova, Pathian chiah a ni. Kan sawi fo thin a, Genesis bung khatah khan Pathianin tui atangin sangha tinreng te a siam a, chu tui chu a tana enge kawprem tur dik taka siam a ni. Tichuan lei atangin hnim te thlai te pangpar te a siam a, chu chu a kawprem tur dik taka siam a ni. Nang leh kei kawprem tur dik tak chu Pathian a ni. Thil dangin hnawh khah thei a ni lo. Chu tui hi atangin sangha te la chhuak ila rei lo te a thing a, engvangin maw ka tih chu a kawprem tur dik taka awm loh vang a ni. Hnim te pawh hi lei atangin pawt phaw ila rei lo te a vuai anga thi ang, a kawprem tur dik tak a awm loh vang a ni. Nang leh kei pawh hi kan kawprem tur dik tak Pathian bulah kan awm tlem chuan kan thlarau nun hi a chau a, a vuai a, a chak lo thin. Chuvang chuan hawh teh. Ke tan erawh zawng Pathian hna hi tha a ni tih i hria in Pathian lampang thil hi thulh lo ila inkhawm dar a rik chuan inkhawm turah ngai tawp ang. Chutiang thinlung chuan min drive rawh se. Kan thlarau nun Lalpa a siam thar in awm thin ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan malsawm che rawh se.